Malay Greece lal rama khan sakol tri biome set mayoma sakol zi nga ro po arab khlak berani ngeyang pasal thatam takin tha tu minan beito a nima sila dam kho chuak reng annom lo ne alandan hlum taka wangin amma chon lawin an khurani bermai achanchin kan soime khi tu dang ni lovin medusa ngai ne forsi le si tai da fanu hi apian tir chuan no pangtang te ain adang nambik lawa nima sila amel thafal le thungani medusa hian unaw no panni steno le irelian ne a gorgon thla ani nge ne gorgon te hi mishing le rule ni na chopol tila kan that hiam tlang mayome ano pante da tangin medusa hi greek pathianu atheinai chu angai sange mema ain khol telem chang te po hian a unaw te misol lema antang point ani chu mithalema atang thlat thinani a unaw no panni mai baka ethically sa chuan zinga telve thina ani hi medusa thian thaber nin anin kop deuh chawt ani bermai medusa chu lo thang lian zela ni tin mai hian a mel thazul zela moti mai tur khopin a mel thani ethilisia sa chuan medusa chu du ta em maya a mangai thu a hril ta hialani medusa po hianin a mangai ve hlea nima sila athena temple pui thiam ni atum wangin atan ngai zong nei theiani lawa chu wang chuan ethilisia sa po hi anar ta ni kumatlin nu chuan medusa po chu athena temple pui thiam ni tumin ain ziak lut veta pui thiam ni tum mai che ta chu kongeng kima anin thunun thei turani a thiang hlimna an ngai pui mo ema an thil ti engkim chu athena melan tir tu ani thewangin mai che ta chuan chasual thiang lawani bermai mipa an pol turani lawa mipat mai chet lama thlemna zong athena ina nar thayang khan an nar ve turani tine hunaliam zela medusa chu pui thiam ni tummek me che ta jinga chuan achi fil berle lak berani chhoni sakho hun seraman chang ta chuan tlo tuan pungtial tiala amel thatna chuan mitam tak a hi pani athena tempuna chuan athena betur nilovin medusa mu du wang hrim hrimakal an thanem sot hlea medusa hi amel that mai pelama samnal zet mai anei boka tungkha chu temple to tu zia pakhat chuan medusa samchu pathianu athena samai point anal sogarin thuwa soi khiani olympus langa tangin athena chuan lo thli renga ama betur nilawa medusa mutura ankal thien chu lom lo hlema sela medusa thiam lo na lo mio wangin a hrem du taloni ani chu ti tur hril ani angin atimai chawani sia olympus lama chuan athena le poseidon ada chu anin hal hle maya khopui nei tu jok ni in chuan nia atopa athena chuan nena changin atatika huna khopui chu athena ming choin athens ti aloni tani poseidon chuan tlom jok ni atum ho lo maya phubalak na hun rem chang azong verenga pui thiam ni tu main zirmek de zinga chuan medusa chuan athena mit atlung bera poseidon a point hi a hei bik lo ni athena zaum na ti borbana tumna man ruatan medusa chu man rothatak ni don na ria heng zong a thlen lai hian medusa chuan ni ti na hun man dan pa ngai rangin hun mang renga achunga thil thleng tu reng shelone medusa tuipui kama kan lai mu chuan tuipui pathian poseidon chuna zoiruta medusa chuanin an kauni hian a hria ma se mingan lamna lam chu tuipui tangin ani thunga chuti an kauna lam hoya ain her kol vel chuan poseidon chu aro puina zong ne na in thuamin tuipui tang chuan alo chuak ta medusa chu mut pui atum ta ne medusa chuan poseidon chu ro pui ti viau ma se ain tiam kamna kha hrerenga poseidon chu anar ta ni mishing satlin anar chu lom lo kher mai le ngala poseidon chuan medusa bana chuan a chilta medusa la chu alo ne big silawa poseidon maya tak chon na takin abeng ta a him theina chun nia hret awangin athena temple lampan chuan atlanta ngala ne poseidon na zui ngala ethilisia chan hoisen takin lodan tumma se atan thil theini silo poseidon ke pen ri a hriat to chuan medusa chuan athena lim ma chuan tongtain tan puina dilta chan reng mu silo
trap lom chungin tran pui na dil ma se Poseidon a chuan a mut pui lui ta tho ani chutia Athena pui thiam ni mai tur zinga a fel bera mut pui the awang le a temple chhung nge mi pat mai siat a man the awang chuan Poseidon a chu hlo tling hin ti hle ni Athena lo thlen meu chuan engkim ani turang ani vek to a athin rim hle a Medusa chuin thiam lo na le tling lova in ngai nei na khata nima sila Athena chuan in thil thleng zong zong chu Medusa thiam lo veka angai thungani amel thatna wangin temple a chuan pathian te aya langsar zoka adum na chuan mi pa te adoi a zo to angai ni Athena chuan a temple ti borbang tu le aming ti chetu Medusa chu shemlo chua tum reng lawa zana lo ni chuan Ethylisia sapo chu a har chuak vele thanta a Medusa chu rang takina song ngalani temple chunga chuan tap thoma hreta wangin a pana thim hnuai Medusa tap lai hmu wang chuan vapan mai tumma se Medusa chuan kal hnai lo turin a hrela om danang chuan hmulo se du ni Ethylisia sa chuan in apan lui ta thawa Medusa dara khoi rual che chuan rulin a chuk ngala chu vele Medusa chu a hoileta anmit le mit chu anin tok chiang ta hle mai ni Ethylisia sa chu chi khona achang ta ngala chu wang chuan Medusa ilung chia chu atap na sa hle ni midanga ti nat lo na turin Medusa chu temple tang chuan atlan chuak ta ngala nima selami engwa za chuan an lo man thunga Medusa mit taka en futu ta chu chi khona an chang ve ta selani mi zong lo ron ani to a Medusa zong chuak tur le tha turin mi engma za tan chuak to a nima sela heng mi te hi ni nuwa mu an ni chuan chi khona an chang ve vek thoni Medusa chuan tu ma ti na du lo ma se ama ti na tum tu telaka in ve na ngai tat sia chutia midang tam zo ka ti nan ta ka chuan biru na tura zong ta a an khomi ten an ro san to khuwa a thlen chuan chulai mun temple a chuan biru ka tum ta ne pasal tha tam takin man tumin be ma se tu ma an hlotling theilawa Medusa chu ama chawa khusa ani wang chuan mihring ani na a hlotel tela sakol hlom tak anga hriat lar ani ta zawkani chuata chuan ramsa ring deuh bera nikhat chu chutia chazonga chuana chuan Athena lim a hmufu hlo maya temple loma chuan honin moi nai takina chei moi ani adin mun chia in mi zong in tha tum ma se Medusa chuan Athena biak chu a thul chuang lo ni Olympus lang atang chuan Athena chuan alo thli rang thina chuti tak mai Medusa a hrem ta chu an chir hlea ma se in chirin omzia anei to silo nidanga tongtai ang thawa tongtai tum lai chuan a temple chunga mi ron lut ria hria ama tha tu malo pan tu chu Medusa po in tha ngei tumin alo chang ruta a nilama sila ama tha tu malo pan tu hian Athena ompho zu sangai po in a man thin chu lo kinga Medusa po athi pha ta ni hemi tuma Medusa thatu hi hriat lo tak ni thin ma se Medusa tha no chuan Greek thon thua minglang sar tak ani chhota tudang ni lawin Perseus sangai khani keni pon video masalama Perseus chanchin chu kan soi to kha Medusa tha no chuan Perseus chuan in apho chu Athena hena pekir le a Medusa lupo a hlan telani mitam takin an hriat lo chu Medusa hian Poseidon a chi lo pai ring ti hi ni Medusa thi senatang chuan raldo mi Chrysaorora alo pianga ani ba ka hian sakur thlanei du me mai Pegasus anti silo piang bokani mitam tak chuan Athena in Perseus a hena ompho a ho chan kha Medusa chunga athin rim wang nin an soi thina nima sila Athena khan Medusa shomna torna kha lakian sak adu wang ati theng Athena hian ama ngai sang em tu Medusa lu lem chu ompho a hian a chuan tir nge ni